Hi mic dynamic mic ate condenser mic ate chuan heng guitar ate pawh hian wireless kan hman du chuan budget sang lo ta na thaber ni a khangai tam tak ka zir chen nuwa he wireless system hmang hian computer ka tong me ka sibai vek ule tun tung video chuan mic te condenser mic te sumiti wireless na tin guitar te pawh ni anga tin in-ear monitor kating headphone atan te pawh khan ani anga chu tiang ti wireless na chu hi AirSync an tia chumi Koda Music Technologies sinan siam chu karon unbox don ania hi USA atanga anan thon wang ani a India ram chunga chuan leitur rom lova chu tiang chuan aron thangnan hian kar ni chuang vel aron kalani kan han unbox sanga tunlaya chuan condenser microphone heng pencil microphone kan ti ang chi Zaipol mic up na ang chi hi aware han thlun du hi anok kan ti to thin deuh wang hian ti wireless kan du talhlom thina chuwang chuan tau thei em mai pakhat ti nan pawh hianin sumtam tak se na nga ya Shure SLXD3 ti hawng chi te heng ho ti wireless nan phei hi chuanin noi khat chuang bor vel sian te ngai thian ani churam chuan sui tam lawanga ti chuan hi AirSync wireless transmitter and receiver ania hi ultra high frequency VHF ni loin very high frequency ni loin ultra ani with za somnga a thui a man thei ani ti chuan hei recharge able ani ya recharge theya tuna kan hong chin don ni na bom hi ron chhedeu hleka achung chu chhelo tur ngai la chinanga bom chunga hian hi adapter hi adapter khatiang chu lo na khati hian anan chom tir ani pahnih ron choma male a female ti chuan heta hian a charger USB type C pahnih anan chom tir boka ti hian ataka chu hi lo ni ta ni han hong zel chinanga hi pakhat hi mic kan vitanga pakhat hi heng mixer XLR ko hian kan vit lu don ni hian ya phantom power hi a man theya a ti ve theya supply theya a thatna nia helam hi a transmitter kan ti kha nia hi mic lama kan vitanga hi a receiver lampang ania hi mixer lama chu tiang chu nia suang khan kan han chin lokanga an on chinanga hello aron tia ti chuan a frequency hi 657 ania ti chuan le lama a receiver lama po 657 te injika ti chuan hetiang ang hi engani som paruk unit som paruk hi a rolin a man thei ni mic som paruk antinan guitar mo thil danga po lo mang du ila heting hi pair som paruk rolin a man thei in man boi lewin ti ania ti chuan tu na hian a frequency khu 657 megahertz ti ania hi du chuan hetia han me heti han ti hian a frequency khu a thlak heya millisecond zata hi 3 millisecond more less than 3 millisecond antiani chu bang chona latency kha a delay kha om lo tluk tina ni chu chu tiang vel chu ni ya kan thra tham don lo ani a latency delay kha heng wireless transmitter dang ho te online a chun leitur chu nom nola maro chu hemi phantom power 48 volt anti lai hi lai 48 lai taka hi hemi kan lei don pon kan en uluk nga ya heng transmitter na zonga hi chuan om lem lo ni chuan tuna hian kabula hian mic an chopa hi dynamic mic ani ya phantom power mo ve lem lo ani ya chu bang chuan heta kan man don chuan ti hian kan vit lu tanga ti chuan
hei hi he ta hian mic le line level ti select tur oma ta hian mic mode ta hian kan da anga mic kan man don awangin chu wang chuan mic kan da anga ti hian a man ngal thei ani he mic hi ti chuan a receiver lampang hi a lo dong tu lampang hi he ta kan bit lut sinanga helai XLR a hian ti khan ani to mai ti chuan hei hi kan mang to a pakhat dang a chumi chu ti chuan hei lo thleng thunung ka han unbox le nu nowa ti chuan kan han man to na angwa problem lowa har san om mi lovin mi pui tam kara po mi asang tel kara po ti mayang buina om lo ni ti chuan heng condenser microphone heng ho kan man du chuan ti hian kan vil lu tanga mic a phantom power hi ti hian kan onanga 48 volt he ti hi aron langa ti chuan mic mode amo tian kan da anga ti khan hei hi kan condenser microphone kha wireless in kan mang thei ta ti na lo ni chu swing khan hemi Rode NT5 a hian live in kan mang to a engwa hrasat na lova self noise anti amaina noise apek chu mo reser kan ti don mi khatinga pek ang kha hriat tham ani lutuk lem lo ani chutiang chu ani ya heng receiver heng wireless system man tlom hawa chuan mixer ate hian han vil lu tila ari ngal suru maya atiang risur ang kha self noise kha ta hi chuanin a hriat mang lawa om lo tok chu ni lawa recording a sound card audio interface recording a mai khan ti chun chu por chu headphone mang uluk dewa han ngai thla khan om se ti ania chu chau chu ni mai bak chu uluk dewa ngai thlak lo phei chuan a hriat lo ti na ni chu amana ro hi chu cheng sing nei la sang kata kai lo dewa sweng khan USA lamatanga anon thonani wang hian thang chuang reya tax le heng transportation na mana hian engama ja chuan kat lo thei lo chu tiang vel chu ni ya amaro chu sita kang khan company dang tle ma man to ho deuh Shure SLXD3 anti hong chi tele Sennheiser lama khang ho ai ero kha chuanin ale tengama ja tina man chu tlom zo kha chu bang chuan a man tlak ve pa ngai aman tlom thapa ngai ni kan hriat kan han mang don ani ya athian zara harasan na an nei lo tura khan ngaya tuna hian mixer ka connect china 657 ani pakhat 658 ta ti khan an sei tong khana frequency kha a thak thea ti chuan ma ro chu helai a receive na hi hemi helai bor hi tlem na len do wang hian helai XLR hetia XLR socket hetia mixer ju bi hian pani hi rolling en deep dala chu wang chuan hemi nge ni channel 1 le 2 3 le 4 nge en to ta kan man du chuan hei hetiang hianin adapter kha siam chop angai mela ti hian hei hi line splitter tura ka siam sa ti hian kan test don ani ti chuan hemi chungchang te pen kana video tang kan enanga hei hi heta signal lu di mun danga hei pass na tura splitter awai cable ang khani le tura chuan khalam pang khan soi lo nga chu video dang kan soi do ni heta hian speaker kha da a ti chuan da chang hian mixer a hian tuna hian 658 kan test do ni hello mic testing hello tuna hian koda air sync atanga ko o hi ram de chua khani ya an suang khana latency 3 millisecond noilam pangani ya delay om lo ngani chu mic pa ngai angin tuna hian ri chua khani khalai latency khan poilo tuk lok tu ra ni chuan tuna hian 657 frequency on vele a hello thavio mai ti chuan he Rode NT5 hi lekina unbox na te pokan enanga mic q har tak mai mic up na na tha em ani le thavio tunai hian y axis angin tunai hian kain ko tira mic pani rolling ka manga ti chuan hangover tf technique te
hàng style rang XY technique ang te pawh khan all some te in ti hian an hmang thei dawn ta ti na ni chu hello thaviu mai an review taw lam han lam thei dawn anga suitak ang khan hi mic dynamic mic ate condenser mic ate chuan heng guitar ate pawh hian wireless kan hman du chuan heti hin maya ti chuan soundbox antinan kan active speaker hawang te kha i wireless nga kan lo man du chuan antinan heng te hi subgroup 1 subgroup out ta emo antinan auxiliary 1 2 3 hawanga te khan hi kan vitanga ti chuan hi soundbox nunga kan vit to mai do ti chuan kan soundbox te kha wireless mangin an lo thun zom thei do na ni he koda air singa hi heng wireless transmitter lengai ni budget sang tuk lo ang chia khanin ka zir chian na chuanin he thil koda air sing hi a budget friendly sap tongin han se ve khang langila chumi budget sang lo ta na thaber ni ya khangai tam tak ka zir chen nuwa ka than na ni hi kan soyang khan sur te Sennheiser te rod te khang man tau tak kha nei thei chuna thad rolin amaro chu kan mamo bera chu helai microphone signal wireless radio frequency manga wathon phei chau kha kan mamo chu wang chuan helaya record na om ti te khang neu kha kan mamo lem lo heng Sennheiser hawa chuan memory card ma record lu na te ti te bluetooth support ti te nia hang bluetooth te thil record na kha kan mamo tel lem lo chu wang chuan mixera ron thon phei chuan signal ron thon phei chuan kha kan mamo tok chau ani ti hriata an thil lei don hian kan mamo chin ai tam ani em kan mamo chin chi ani em ti te kha kan zir chian ma sak thin apoi mo ni chu wang chuan hi man sang si lo budget sang lo tan chuan ka recommend view ani video te to thlang mi lo thir sa ko wangin lom thu kan soini ta sela channel te mi lo subscribe mi lo share turin thir tu te angen le chawni alo me